ole ngai thatu te chibai le ve kule malai hian ram hla tak maya chuan lal ram ro pui em mai hi a oma chulal rama anla le la no chuan kumtam tak ani ne nuwa pu fa anla nei lawa wang chuan fa nei ve chakin du thu an sam na sa thien hle ni ni khachu ni pui khulum em hnuaya chuan lalnu chu ram hnuaya lui pakhata chuan inchia dai turin ama chau chuan akala luya chuan lu atum mek lai chuan ahnung lama jang chuan mi tu emo hian arun kauta a lalnu chu a han hoile ta a chuda chuan pitar pakhat makdang lam tak mai alam pana lokal chu a muta a lalnu chuan a hnena chuan helai hmuna hian keima chawing ka omemo kalau thi sin alo thi a Jupiter de chuan ma se tuna chuan helai hmuna hian nangma chawin i om lawani ti ishe to lom alo ti ve a chumin no chuan lalnu chu lui chunga chuan lule ngal mai chu a han tuma Peter de chuan lo awle in helai hmuna kalau kal chan hi min zo itumya lo tin em ni ishe chak lovem ni ti in azota a lalnu chuan kashi chak lem love ti in alo chang deuh maka Peter de chuan ma si idu thu cham chung trai idil fo thin chu kati hlo thlin sak thei mai thei che sin ei tur min pela chuan chumi aya chuan I chung trai ti hlo thlin na turin I thil du em mai ka pe don che ni ti in asoita a lalnu chuan voi engemaw zat pathian hnena chung trai in fa alo dil fo to thina wang chuan Jupiter de chuan fa chung chang asui ni a ring ta a chu wang chuan a thu choi chu a beng khon ta hle maya Peter hnena chuan chang thop chau ka nei ni ti in asoi ve ta a Peter de chuan ke chuan thei hai min tro ilek lek to chau e tur ka nei ni hei ai hi chuan I chang thop chu a tui jok nge yang le alo ti a lalnu chuan a chang thop chu wala in Peter hnena chuan a pe ve ta a Peter de chuan lalnu hnena chuan kalom hle mai mingil nei tak mai ni hi I thil min pek te wang hian keipu in kalau indiam do sa angin I hnena thil engemaw ka pe ve don che ni tia chuin sawa hmul ni om tak mai hi aron phor chuaka he sawa hmul hi sawa wang tak mai hmul ni in ka chen na hmuna chau chu tiang sawa chu an omani chuan he sawa hmul hi lalina chuan hon ta la ti chuan ni thum nuwa chuan I thil du em mai chu pekin I om to mai do na ni ti in asoita a Peter thu soi chu atak nge in a thleng don nge don lo ti chu la shelok lem lo ma se lanu chuan sawa hmul chu lom takin alo la a ti chuan chumi hnuwa chuan an lal in lampan chuan a hong le ta ni lal in a thlen hnuwa chuan lanu chuan sawa hmul a hon chu naute boma ada ta a ti chuan be se na sang tak nei chong chuan nga khlel em in ni thum alo thlen hun tur chu alo ngak ta ni ani thum ni jing kara chuan lalnu chuan naute chabri ni om tak mai hi a sheta a abasal hnena chuan du tak tuna chuan naute kan nei ve don ta angle mai ti in hlim tak le phur em chuan a han soi ta a ma se lal hnena chuan ram hnuaya Peter nena anin ton dan chan chin le sawa hmul a pek thu te po chu alo la shilve mi alo wang chuan apasal chuan thilom zia chu a she thiam lo hle maya ma se engtin nge naute chu kan nei mo tanga ti in alo zo the ho a lalnu in abe se ange chuan sawa hmul ada na naute bo ma chuan naute mel thale du em mai chu alo tak takani naute an ne chu an lom awang chuan alom na turin lalena chuan ruai ro pui tak mai lale lanu chuan an bua chai ta a an naute lom na a lautel tur chuan an laram chunga mai chau po ni lovin an thin om lal rama te po chuan somna an thon dara
an no te nei chu lompui tur chuan mi tam tak lalina chuan an lo pung khom ani ma che lal le lal nu chu an hlima an phur dun em awang chuan thil an lo ngai tua kim lo bal tlat maya naute an nei theina turata na mal som sak tu pitar de kha an som tel ve talawa chu wang chuan pitar de chu alung oi lo ta em maya lal le lal nu chu engkin mo shemna na satak mai pek nge chu atum ta ni ti chuan chu pitar joani chu lalina chuan avakal ve ta a lal le lal nu ti anum lo hlan chuan naute andana pindana chuan arukin aluta a naute bula chuan dingin chu naute lalfanu chu acha piangin adaksa chu thil ke ol sam tak maya lo changjel turin an chia alota a lal le lal nu chunga chuan athin uru em awang chuan an fanu chunga chuan chutiang thil chu alo ti sakta a an fanu ne chun chunga chutiang thil chu athleng ani ti an ria chwa huna chuan lal le lal nu chu an lunga yin she om an ti hle don ani ti a ria a chutiang anga thleng tur po chuan adu hle bokani joani akal bole nuwa chuan lal nu chu naute andana pindana chuan arun kala joanin an naute chunga athil ti te hriat mi alawa wang chuan engma ngai than lo na po anei lem lawa ti chuan naute chu lal impon lama chuan phum chuakin an lal rama mi puite hmuwa chuan awa phau lang ve ta a mi puite po chuan an lo lom em maya an naute chu mal som na tin reng dong turin du sakna an lo hlan hlomani tu kha chu lal le lal no chuan tuk chuan kil dunin an naute po chu lal no chuan apom ve poka exam tu chuan lal le lal nu ma chuan anei tur siam tui mel tak tak mai te chu an ron chhop ta a exam tu chuan lal nu hne na chuan lal nu sup kha asate mai nia o chu wang chuan naute khan alo khoi pal hlawange o ti in ashil loka chumi nu re lote a chuan naute chuan sup chu ake chuan awatlo palta a sup sa em mai chuan ake chu atikang ta a lalfanu chuan na ati em awang chuan na satakin achap ta a lal le lal no chu an mangan em awang chuan lal chung ko doctor chu an kau ta ngal wata doctor chuan naute chu akang lai te chu a han en chiang vela ma che chuta chuan thilmak tak mai mo chua anei ta a an fanu taksa chuan thilmak tak mai mo chua anei thu chu lal le lal nu chu a han shil ta a lal chuan a sha thiam lo em awang chuan akang lai chu pan khira alo changta ti nem ni ti in alo zota doctor chuan lal ne na chuan chutiang chu ani lo thu lo so yin an fanu taksa kang lai chu thil ke ol sam tak ang maya alo chan tak thu chu a soita a lal nu chuan lo thon mel tak chung chuan i soita na chang chuan kan fanu taksa chu thil durom le ke ol sam tak ang mai alo ni ta ti na ni mo ti in alo zota doctor chuan an mani chu lo hne min tu na hi chuan mun khada chau hian alo om ri a chu wang chuan angel ru ti si om lu tuk tu chu u ati a doctor berin chutia a han soita ka chuan lal le lal nu po chu an ngai alo thave le ta ni amai ro chu hun te local zelin lalfanu chu alo than len deuh nuwa chuan ataksa chuan thil ke ol sam tak tak chu alo umbel ta zel maya kum khat aron tlinga kalte alo sir ve ta a ni khat chu lalin chunga chuan kal ajir mek la chuan akhu po chu thil ke ol sam taka chuan ron chang veli in akal lai chu chuada chuan atluta nok maya chuta chuan lal le lal no chu anjil ru nuam lo chan tu a ma se hunti alo kale deuh nuwa chuan an ngai that lo na po chu tlem chuan aron zia vele ta a ma se ni khat chu lalfanu chuan atoi se akhal mek lai chuan akut po chu thil ke ol sam tak maya chuan ron chang veli in
engmah chu a khawih chhun zawm thei talawa chutah zet chuan lal leh lal nu chu an mang angin an lungai tawh tak zet ani chu mai pawh chu ala ni lawa Lalfanu chu hmeichhe naupang alo ni ve hnuah phei chuan a taksa zawng chu thil ke ol sam tak maya chuan a pumpuiin alo chang vek tu ni chutiang chu a din hmun ani wang chuan khuma chuan amu deuh chota khuma chuan eiturte an pe a anu le pa pawh chuan an lungai pui em maya ma se doctor thiam tak tak te han ron thin ma se tu ma chuan chanpui ngai na an she si lavani tuna chuan Lalfanu chu Barbie angmai alo ni ta a taksa engkim mai chu a sak em vek maya ma se ol samte a ke thei din hmuna a ding bok si ni chu chuan lal le lal nu chu a ti lungai em a an fanu chu an hmangai lo wang ni lovin atana thatur zawk nia an hriat awang chuan Lalfanu in kumsum pahnih alo tlen chuan Lalfanu chu insang tak maya chuan tu man an ti buai thei lo na turin da mai chu an tum ta a an fanu chu aduromin ke mai thei ani wang chuan a chunga chuan thil thalo zual zawk a thlengang ti an hlo wanga chuti anga ruwa manna chu siam an ni bawk ani ti chuan Lalfanu Paisly-i chu insang tak maya chuan an da ta a chulai hmuna chuan ama engkol turin chiahlo pakhat chu an da tel boka ma che chiahlo chuan Lalfanu chu chera thutirin ni eng omna zona chuan a thutira insanga omreng chu anina wang chuan pon lama te akal chhuah san fo thin ani che son thei ani lawa wang chuan Lalfanu chu nileng chuan chera chuan thu in pon lam te chu a thlir ve thina ami chuan adu na lam en thei ma se a tak sa peng dang te ro chu aduang chuan a ti che ve thei lawani ni din mai chutia han omreng ringot mai chu she omte ti ve thin em a pon lama te kal chu a lal in huan pangpar moi tak tak mai te an parvul chuk na hmuna te chuan han len wa vel te chu a chak ve thin em a aril ru te chu komin lalin huan moi tak maya te chuan lengkwal velang ten a suang tua fo thin ani hunte local zelin tuna chuan Lalfanu chuan kumsom pariat alo tling ve chep tu a chen na hmun insang tak maya chuan chiahlo hote ama ti fai tur le in chung vel ti fai tura an lo lu ti lo chu midang tu ma a hmungai lawa ma se akha tukin atuk ver zon thingkunga chuan chawak pakhat hi aron fu ve reng thin ani pon lama akal chua phalsak ani lawa wang chuan Lalfanu chuan ni tina huna ahmandan chu shiomati in aning to hle a chu wang chuan ti dan tur engemaw angai tua ve ta a pintan ti fai tura chiahlo hote pintan chunga an lo lu chang chuan chu hunrem chang chu lo chu ve in chiahlo ten in chung vel an ti fai lai chuan a rukin pona alo kal chuak ve ta thina lal in huan mo em mai pangpar moi tak mai te an vul chuk na hmuna te chuan phim khur takin alo kal kwal vel ve thin ani ama chu dorom tak mai ke ol sam em mai din hmuna ding ani wang chuan tu ma chuan avewa vele ke a akal thei po chu an ring lawa chu wang chuan chiahlo ho te po chuan in chung an ti fel velai te po chuan Lalfanu Paisly-i chu ven nga ya po an ruan lawa engti kong mai in pon lama chuan akal chhuat thei an ring lavani pon lam boruak thiang tak mai han hip te pangpar moi tak mai han hlir vel te chu Paisly-i chuan nuamati in tuna chuan ama ai ngot chuan anon po a hlim ve to hle a ma che anu le pa ti ang thau chuan ani po chu a hlim na le be se na ane chuan rei a dai le ta chuang lawa ama chu midorom tak mai ani na chu ron langin ni kha chu wana nuam ti taka ala omlai chuan clean na tak maya ron le chuan
wana chuan a chem thluta a ama chuan a tho le thei ta reng lavani chutia atlulai chu ama lo en thli thlai reng thin tu chawa khan lo hmu in chulai hmana tang chuan Paisly chu a choi son ta a ma chi ama po chu chawa mai ani ve boka wang chuan Paisly chu rit ati em maya mun pakhata chuan a thlota a Paisly chu an hnuai chun nim le pangpar kara chuan atla a chawak chuan a hmu zo tak mai lo awang chuan api chuan ni bula chuan a let chan ta ni chuanin Lalfanu Paisly chu ram hnuaya chawak chuan a hlau dai ni ti alo hria chuan alo thin urna chamaya naute ani la ya ama lumna ruai ro pui tak mai an bua chaya anu le pa ten an som tel ve lawa wanga a thin rim na chu tun thleng po in alo la reng lawa chu pa ka Lalfanu Paisly-i nu le pa telal ram chu nei sak adu wang chuan Lalfanu Paisly chu man tangkai alo tum bokani alo ruah mandan chuan Paisly chu lalina tang chuan ruk bo masak phota chumi hnuwa chuan Paisly-i nu le pa hne na chuan an lal ram le Paisly chu in thleng pui atumani amai ro chu chawak chuan Paisly chu ram hnuaya a thlau dai awang khan tuna chuan chuani ruah manna te chu a thlol don ta ni in alanga chu wang chuan alung oi lo em maya chawak hne na chuan ram hnuaya chuan arang the ang bera wathokir le tur le Paisly chu wazong nge turin thu alo pe a chawak chu ram hnuai lama chuan wathokir le in Lalfanu Paisly-i a thlauna zon nia a hria da chuan Lalfanu chu nasa takin a chung ta a ma chi Lalfanu Paisly chu pangpar le nimbukara te alo omawang chuan a hmufu mai thei talavani Lalfanu chu pangpar le nimbukara chuan a tarenga ama a chi chun thei ani to chi lawawang chuan chulai hmuna chuan van lam hoi chuan amureng ringota van bo ruak thiang moi tak mai te le abul vela pangpar moi tak mai te chu athil hmu the chun te chu an ni a chulai hmuna chuan thlai engi mo zat mai chu alo ta a ni pui alo thlenga thingna te chu an lo chila abula te chuan an lo lakhom thina thlasik te po aron thleng ve le a thlasik huna po chuan Lalfanu Paisly taksa chu thleng ke ol sam tak ang mai ani wang chuan khowor lutuk te po chuan ama chuan danglam na em ani chuang lem lawa chu wang chuan thachik po chu ol sam te in apal tlang ve le thei ta ni thachik boruak wo tang mai chu lo kyangin chal aronin tan ve le ta a chal huna alo thlen chuan a umna vel chu pangpar moi tak mai te chuan an ron bom le ta a thileng kim mai chu Paisly chuan alo hre ve ka ama ache son thelo ani maya aril ru ero a har fim reng thung ani chal boruak theng thunuam tak mai chu Paisly chuan nuamati em maya abul vela pangpar te chu tuna phe chuan a ma chung ai po khan an lo par vul na sale chual em a chu chuan Paisly chu ati hlim hle a chu ba ka sawa shamoi tak mai te le abul loka lui luang ri her mai te po chuan anuna chuan nasa takin hlimna an ron thlen ani chuwang chuan tuna chuan ama chawin tu ma hria lovin ram hnuaya omma se lal ina insang takmaya atan lai ai po khan tuna om dan chu nuam ati choka ni kha chu achung lama a thlir kwal velai chuan abul loka thingkung zara chuan sabapol tereute mai hi abu rang chuan lo thlok chuakin Paisly chu ron chai ve ni om tak mai in alu te chu aron thingkwal vela chu Paisly chuan alo hlimpuin aron nui chuak ta hek maya chu vele chuan thilmak tak mai achunga chuan aron thleng ta a ama chu thil engemoni hian ron hwal velin reilote a chuan
thil ke ol sam le durom tak mai ani na chu li bowin alo ta a mihring pa ngai ang chia taksa aron pu ve ta ni a dan danglam tak mai chu Paisly chuan thethiamin amut na tang chuan a tho chuak ta a hlim em awang chuan pangpar kara te chuan tlan kwal velin a han zuang vela nuamati in a hlim em maya abante ake te ataksa peng tin chu tuna chuan adu in ati che kwal vel ve thei to ni chutia pangpar kara hlim taka umla chu Julai muna ama lo zong reng tu chawak chuan lo mu in athil mu te chu api juani hne na shil turin rang takin an che na puklam chu apanta a juani hne na chuan athil mu zong te chu a shil vele tavekani juani chu thu chu alo shat vele chuan ram hnuai lama chuan rang takin akal ve tangala Lalfanu Paisly-i pangpar kara hlim taka lo umlai chu avamuta a Paisly po chuan ama chu lo mu ve in tunge ini ti in alo zota juani chuan Lalfanu ichunga mangchia thlentir tu kani e inu le paten minti lung oi lawa wangin naute inilain anchia kalau lo to chia chumi wang chuan thil dorom le ke olsam tak angmaya itaksa alo changta ni ichunga hetiang thil thalo tak mai katina chanchu inu le pa te hne na phuba la kadu wangani ti in asoita a Lalfanu Paisly chuan nilo chutiang chu ni ka ring lawani alo ti ve thlata juani chuan tuna hian ka thu soi chu adik nge ani ti ise to do na lom tuna hian itaksa kha mihring taksa pa ngai ang lo pu ve to ma che ini na pa ngai ya khan ka chan le tir le don che ni tia chuin Lalfanu Paisly chu abe zui ta ngala ma se chu ta chuan Lalfanu Paisly chu lo chi ai du bik mai lawin juani chu alo be let ve ta a Paisly chuan juani chu a hne ta hlawa ti chuan chawak dum tereu te maya a chan tir ta a juani a hne nuwa chuan anu le pa te zong turin lalin lam chu apanta a hunre tak ram hnuaya akal hnuwa chuan atopa chuan an mani lalin nge chu a thleng ve ta a lalin chunga hanlu chuan anu le pa te chu an lo hlim em a hlim takin an lo pa chunga tuna chuan an fanu chu mihring pa ngai taksa ang chia pu alo ni ve to wang chuan makan ti in an hlim em boka Lalfanu Paisly chu tuna chuan dimdoi ngai tak ani to bik lawa wang chuan insang taka chen tir to lovin lalina adu na ber pin tana chuan anom tir ta a ti chuan Lalfanu Paisly chu tuna chuan alo zalian ve ta a adu huna pianga chuan lal in huan vela tele pon lama te po chuan akal chuak ve zel thei to ni anuna thil thalo le hun khir tak mai atolai po a beidonga anun ti chemai lawa be sena nong ane thlata wang le engting ne mo chuan midang ti angin hlim takin alakal kwal vel ve ang ti be sena ane thlata wang chuan a be sena chu atakrama alo changta a tuna chuan Lalfanu Paisly chu aduna pianga chuan tlan kwal velin Lalfanu hlim ber mai alo ni ta ni juani ero kha chu miril ru thalo le phubalak tumtlat mi ani wang khan ama chunga nge po chuan thil thalo tak mai chu alo thleng ve ta a chawa ka chuan adam chung zongin achang ta a muntin rianga te thlokwal vel ma che mihring pa nga ya achan le thei to lawa wang chuan anun chu akhwa harin shiom ti takin adam chung hun amang jalta ni ole ngai thatu te inzawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thui ilongai thlang u sam number za pakwana chang som pasari na thu hi kan chiarange ani anchelo hi adu zong ani a ti chuan ama chunga alo thlenga mi mal som sakhi alom zong ani lawa ti chuan ama hlanta ya a oma miril rushi se lo tak mai midang te lompui thei mi alo le
mi chunga thil thalo tak tak ti du thin tu kan ni chuan mal som na le van ne na in min hlat da yang ti a hlo oma mi an chelo chin le midang te chunga chungkam thalo tak tak mai man chua te phe chu thil thalo tak mai ani a keima ni chunga juk alo thleng ma yang ti a hlo oma ni chu wang chuan keima ni chunga po thleng tura kan du bik lo chu midang te chunga ti lo vila phuba la tu le midang te nun ti shi om tu mi chunga thil thalo tak ti thin tu ni a chuan midang te ta na hlimna le be se na thlen tu ni jok tu mila pathian thu kan oya pathian poisui hlau tak kan ni a ril rudik tak pu kan ni ani pho chuan kan nun ha alo hlimanga thlamuang takin kan thei do na ni chu tiang ni lawa midang te chunga khak na le huat na ril ru kan putlata phubalak du na thinlung kan nei lat ani ero chuan ril ru thlamuang tak le hadam takin kan nun kan hmang the ngai don lawani